Padang dai pulal siama ziak tu Mr. Rainbow he chanela thonthunga thlachin ten Mr. Rainbow ti emo sang te ran thlei ti ari ka pianga thlasang chanchin ngai thlatura an beng an do ringot tur hi khangai ngam chi alo dewa chuwang chuan tle ma chanchin jang khailam han hui vele ta ila ti in he thu hi ka han ziaka fiam thu le mi choklim theizonga tongkaw han che hi ka thiam lo khop mai nui hu thine ti lo hian mi nui na han siam lam hi chu ka englo lo na lam takani ti hrengreng chungin heti hoizong hi ka han ziak lui ve rama mi pahni khat talin an lo hlim pui ani poin alom omalom mole ti ril ru pu in ka han chhop chuak vele ani e ama pulal siam a hi tong du tak ti thiam tak ni in ton hriat maksa pui anei nga a abula om to chuan ngai thlak pe chung zong chu soi tur nei thin konga in to tumte hian man mo ril ruk deuh chuan biak lo chi ani khoi angai kal don engei ti don ti a zo vai chuan mau putura local ni ta se mau nang tur ka va puteang veng mongami purovate khuan em min lo ta sakte an tia tun lai a zong sum hi kan ma mo to sia ta ha milara la chuan hlok lek lo ma se zuk muam man tur te lo tum ve a nikum lampo khan em som chuang ka hral ve a bula khun lai phei kha chuan ka em ta phuran tam khop mai ka em nang hi ka ti khong thina wangin tun lai kan bulak ema vuak nga lang chi tan phei hi chuan an du riawa purovate chau lo po in du hi an om nek neka ka ta man mang lo zoka areng thua kan tun lai thalai ho hian thiam nang khoilam te hi an hoi lo lutuka kan tlang wa lai chuan lo wa ri abu ka nang kan hlai chupa mei enga erong bol pa in phong te kan ta chunga tanga kan thiam chu tun thlengin kan la chhun zom zel ani hi zona toite chhana atan he tiang chen loi hi a man thina wangin ngai thlak man don lo chuan ngoi renga kalpel maya himber chuti chungpo chuan ama zokin min biak masak chuan kal chunga chan ngei turania ding chunga ingai thlak vai chuan kalna huna siam sak mang lowang che ikal zelani po in kongkoya iliam thlengin ala tong lo thomi hrenge nge yang chutiang khopa patong du chu ni in pamong jang le taima em ti thiam box si ani awang hian natlan ni khole thil han ti ni khuwa abula omero anuam em thung pulal siam a hian atialom kan hantlang wal chuak te kha chu tun lai mi ang bok hian in cheina te kha kan du uluk ve thin khop maya aizola sikithum kengin kan hankala mangai pheikhok le korle ke kor pakhat leya mani kholam kan han pan kha chu tu ma hi kan otbik lo reng in kan thlen nuwa farnu te puan thul khung kan ru chuaka kan ke korle mor lam chu em pai tiat loya arin kan han zom ara kon phei vai vut kara kan hankal khulai lai mai te kha chu nal hi kan intive hlia mai thin khati hun lai kha chartin pheikhok ur lai ania a nuai chang kho mai le rong sang ur mai buna kan han leng chuak te kha chuan kongmam thala hi kan dai du lo hrim maya vai vut tam na lai kan daya kan han pen zonga kan ke kor mor arin vai vuta han zap khusat sat mai le vai vuta kan chartin pheikhok thlalang pheikal kal mai te kha nuam kan ti in khatiang nei theingat kha chu nula laka po kan to viu thin reng ani sama la ni se tun laya in sam hnoi thang te hi ari mara po kan la shelowa Christmas laya voklap kan le a hria kan kan da that ngei mai kha kut zung tanga kom hloin meya kan han hem tuya kan samte la kha me thata me kha umlova tin a hun lai khan mi pasam se nguo mai kha pari wa hriat hun lai ani boka sam dar chen kan zuwa ngei mai chuan vok hriak momzan khopin kan han hnoya tun lai angin final am te kha kan ngai poi mo zui ve vak si lova mutna kan lukham zone te chu akhak dum tlek luk to mai thina in enkol file am te kha kan ngai tu lo lamania samsei boxi vok hriak chha tlek tloka kan han hnoya suk file si lo chu hrik tan vanram tla fual kan siam hi ani ringot mai hrik nga te kha za po kan la lem lova nula rim na kan nula rim ten samin han khui saka hrik pui lian fe an khui thla an se pu kar mai te kha kan indu pha lo chau zokani
a chan po khatianga nula du sakna dong bik ni kha chu tu tlangwal tan po in ti theina le in du pui thamani voi kha chu kan nula rim na khan kan tlana vak lova kan nula rim khan thingpui ron sem dan dana thingpui te chu thate in min pe ve maya a nuwa kurtai ron sem zui le a du wang reng po ani bik lovang keini thian thum chu kurtai chuan min dai tatlat lo mai kan nula rim po chu a in thiam lo viawa ma se kurtai na dai to miau si lo ti ngai na om chuang hek lo keini thian thum chu na hangin kan in tabika atuk zana lo thleng le a rap chung pareng chunga kanuin kurtai funa da chu arukin kala alaya bung mokin achan ve chu na thialin ka funa le lampo chu fun thale in pareng chunga chuan ka da zui le ta chumi hnuwa chuan ka thian te pahni zan masa ka len puite bok chu kan len na ngaya leng le tur chuan ka som zui le ngata anni pahni chuan an lo du to manglo ma se ka som tlata wangin zan masa kan len na nge chuan kan leng le tangata kalo nga ruk reng ang nge in thingpui chu aron sem ta nge mai zan masala ma khan an kurtai khan ei zo to boka chumi zan chuan a sen hangin in leng dang chuan an ina keini thian thumin thingpui kan han chan vele chuan ka kurtai fun ken chu ka phora tlang lian lel lol chu mun thuma phelin keini thian thum chi a chuan kurtai chu kan me zui ve tangat mai phuba jong kan la ve chiang khopasin kan nula po kha azak ve hle in ka ria tun nuwa ka han ngai tu le thian nula kha na du wang re ngamin sem dai lo po ani bik chi a si lova kan che dan kha an lo ho riau chu ka tin no le na a hun lai kha chuan hlotling kan in ti ve viu bokania tum kha chu aizola kan veng pa ho nen kan kala puzinga puluaya le putlang thang ate ho nen kan ni aizol bazar kan hankal chu ka kalpui te ho chuan pui hi an ti khopa kalna chang po hremang lo hian an hoi kual hu reng mai si a buai thak ang reng zo khop mai puji nga hi thingzai thin ni in khati hun lai kha chuan arapa ngaya kuta zai thin kha alania puji nga chuan ara hakarna thingtlon rit dillel akarna turbi ka an siam ang chi kha leinge yalo tumru viaw aniang chu bazar kan hanlu thla ador mu apianga khan ara hakarna in zuarem ati mai zela puan than doremo keset doremo bungbel zorna ei chop zorna po ni se ara hakarna in neyem ti ina zot zela atopa putlang thanga chuan aning ta dewaniang zinga ani em to lo puan than zorna dora le zel zong ara hakarna an zuar lo tupang ti na khakta ani puji nga la chu alo duai lo na samai tlanga min khak khang lang lo mai te ka du le lung zaina ara po ka zongang chu ika ka mang lova itana hekna pakhat ma lo bok alo ti bur mai sia aizol bazar hove ti lo chuan an thua in mulo chowa in sual ngam khopin an in chang lok zui tamai adik do na ka hriat lo wangin akhai du tok te u engpo ni se in rila tram to niang thingpui dora vai paratha lai thapui pui ei phot mai teng u vai nu thloi mel thade wina nga kania ka hanti ta ka chuan anni pachang pui to po chuan nu thloi mel tha chu an lo lom ve vi waniang chu lung oi tak chuan vai thingpui dora chuan kan in zui lut ta nu thloi po chu kawa mu tak phei chuan ni lo chutia thingpui dora kan han chol ta chu paratha kan kha an lo ei thei phian maya pulwoya phei chuan per som don lai ei ta in ka ria ei mante kan pek fela kan chuwa chuan rei kan chol man lo tia pulwoya chuwa e ka chuak ta tlat mai aizol bazara han in thiar mai na turla chu awang na samai sia mel hriat tu ma kan nei der box si lo pulwoya ek chuak to lutuk la chu mai central khopin a ip ngar to mai sia pachanga pumpa ek che ngot thu om heklo le a in phel sota mi pui vei huai kara kong chak lam kor chu kap kalakina thu zui ta mi maya thate chuan han in ching fel ve mai boka a hnuwa i zak mi alovami mi inan en huai che khai hrelovami tia ka zo chuan eng danga min chang lovin mi in min enti ka hrelhei nem ka mit ka ching da ya
tuma ka mu hlei nem ati ol sam e ta mai mi chin miau chuan tuma mu heklo engma eng hel lovin lo in thiar zei mai ani ome tin athil ton le a hun kal to te asoya hemi china hian ama soi hi chu du tok tamai ila ama soi ni lovin mi ina chanchin an soi lam han soi chhong le jok tiang ama hi pahai hot ve takania meizial he em mai bok meizial he hle e tilo hian khati hun laya meitran na atana an man ber thin no album the hila ching em mai boka hai hothi ban san ngot thei ani lovaniang nupui fanawa nei hnuwa po anwal da na shelovin azong boy fowani ome tu khata jing tho chuan mei han chem kai mai atuma anwal omna chu a shelo le tatlat peka an khum lama awazonga a mumai silo ni zana chuan khuma hian ka da reng khamole ti na fa te khum lama azong kuala an lu kham te chu Kevin chu tia a han keuson rol chuan an fa te chu an har ngei don ti a hreve thowaniang chu tuideu khan mu ro ati pa zela atopa afapa khum chu awakeu vele dak daka afapat lei rol muddu rol vel khan alo ngai theilo via waniang chu khoya nge nol tireng mai orla thang alo tingut mai ani thiljong muzo lo thinrim to chuan afapa lo chandan chu alom tami alova akuta chil chak pharin lo tho phot te in bei phot mai te ang ti na in hum sek zui tamaya ma ni pa te na chu harfi ma han in sual pui ngot thu om heklo afa pa po chu a tho chuak du ta bik lo ani ome tum kha chu afa pa bok chu adu ang lo devin lo om ni ngei turani tap chaka athulai chu mun phi in vuaka tuma afa pa in lo mu man hlau si apa vuak na chu lo bumin a hnung chi a thu anaw nula ve tan ak to hnung zanga chuan awa thum pop maya chutia atum lo zo ka han vota si chu a in thiam lo hle aniang e mate anna lovang i u chu ni se ana ang ati tango tani ome a u ani wanga na tur anawani wanga na lo hran tur ni poina lang love mitin hian kan thisen in a rem lo riau le hlau bik riau kan nei theve moti mai turin hlau zong riau hi kan nei theu hloma ani pulal siama po hian thli a hlau riau maya tro lo ho tur khothlang lama chhum dum ngu maya han in phanzui mai le a hnuai lam eng uar te hian a thawo man tlat mai thin ani ome tum khat tro lo ho tur thlir on thovu vuk to tia ani thli hlau si chu in chunga a vei vut maya khuala chu athim zui khui mai boxi in chunga po in mu that hlei theilo khopin athim chu to mai sia chuti lai chuan thliron thovuk chuan an kong khar chu aron chem hong don tamai si man mo taka chu lampana akal tur chu a fanulo tho chuak ve tur chi nen chuan chiang em in an in tau ta chur maya a fanu zo kha an nuilama tangania apa khabe a chuan ron tau chho chor mai si patlinga pumpa chuat laya kevor suwa vinatlua aron tho chuak le chu a thin rim ve nganganiang enge ni vei chu ti taka patling mani in chunga min han thal chian chu le ti ina in hum sek le tamaya a fanu ma chon zong chuan a in hum kak na samaya mani fanu in sual puya chou ngat patling hi an wang viau o mania voi khat le chu an pa fa hovin lo an wata bandon nai to lama a fa te khan thingan kit don sia ani thanglama la omani awangin a fa te chuan an zuk awa kapa thingzona khan no chhosu kan thingki hiana delang che tia an zuk aw chu ani khan lo hre sual ani che kang chu man mo emin wa chapa chuan ron tlan chho buana wa chap mau sa chum na hriam mau tu khom tambok si kara kal hi thil har deuh mayania wa chap chunga hanlon chiam hi kan pilpheng phung mai zela ani po chu pilpheng phung chunga ron tlan thlengin lau thong ti hriat zet hian tumo thingina del tholop lop chungina ron ti thei rama afa te nui zalu tuk chu duldom me vinan nui le ta sia ani ha thin rim boxi an lo wa le tur ngo chunga chuan anin kul zui ta ziai mai ani ome ama hi pa huai sen tak
ati to lo lama chuan ti lui chu har ve chi takani a tum khat chu tlang konga azin na kho pakhata kalpel dona a kalpel tur khuwa te chuan na tlang lo nein tlangwal rual khathi kong sira an lo thua pangang chi khat pangrem kan ti ang chi hi lian fe mai an lo kenga mola in thai per tumin an lo thai ani ome ani kha pangang laumi alo ni boxia hade ufe ya omlai tangin kha ka local tang do ne pangang kha ka hlawania min lo the su o ti na awlok lo lawa chutia a awlok chungpo chuan tlangwal ho omna zo na lo thleng chho chu tlangwal pakhat chuan pangang chuan na lo the tak taka ani hlau boxi chuan alo the tu chu apan hnaya ka hlau ka ti ni lom ni ti na nak ne ma chu na chui zot maya chu tlangwal chu azimar zui tral mai chutia mi khwalin kuta han thlak ngot mai chu atlangwal puite chuan ron panin ani pural siama chu an ron zui ta a ani la chak taka tlan chia in tlangwal rual chuan an ron phak tak ngial don sia ama tongkam takin min ron phatak ngial don sia ti ngai na dang heklo min ron hnai viau to tia nunglam po en chuang lem lovin ka nunglama chempui chu ka hanwai thot maya fu chu anei nge yani ti hriat takin ari deuh faka voi ni voi thum ka hanwai nuwa chuan min ron zui ngam to lovani ang min kir santa ni ti na soi khotin hian pati ti thiam ton hriat nga le ton maksak tak nei te anui za thlak zonga ton hriat nei nga le khotlang poin kan hlimpui te hi kan nei theu ni inalang ani pulal siam po hi kan khonei ro hlu le kan mi hlu te zinga mi ani e